Daifim tuize Mizoram chhung nge siam rintlak leh quality tha litre 500 atanga litre 500 thleng kan nei a, tin litre 1500 leh litre 3000 bik hi hmun heh lo thei ang ber turin a tung sang chiin kan siam bawk e. Aizawl khawchhung free home delivery in kan pe a, khual khua te pawh an sumo dinna hmun thlengin kan dah sak thei bawk. Tin, kan lawm em em thinna ber chu min dawrtu ten dawr in nuam e an ti fo thin te leh min lo dawr nawn fo thin te hi a ni. Daifim Enterprise, Bawngkawn Shalom Veng, Durtlang Road, Suzuki Showroom thlen hma, Phone number, 986237 7430, 961258 8763. Mingeng Pasaltha Lianmawia. Bungkuana. Kan lo chuang kai chho ta, chhiar leh nghal mawlh mawlh mai ang aw. Buaina leh harsatna tawk lova zan lam pawh tluang tak mai leh tui taka muhil siai siaiin khua a han var chho va, an hma bak hlo thlawh hahthlak tur awm mawlh hek lo le. Vartian atanga nun chan inzirtir chho leh tawhin hlim tak mai a ni an hman liam chho leh mek hnu chuan buh pawh a lo hming chiang chho tan tak tak ta a. Furpui nun zawng zawng te an han chhut kir a, furpui nunah ni se thli leh ruah avang te, leimin avang te a engmah chhiatna tawk lova an han pal tlang mai te chu lawmna tham hi tling hrim hrim mai a, chu mai bakah furpuia furpui a lo thlen apiang a rawn hnai ve fo thin, sapui te lah an tawm an tawm im rih viau ni hian a lang a. Chung ang karah chuan buh a lo hmin chho tan ta chu an buh tuhna leh an thlawh velna kawng tin renga an sawm tel ve reng reng loh. Buh seng tum ve ngar ngar nghal rual te an rawn hnai tan ta tlat mai. Buh ven nun an pakai lo thei ta lo va, chu nun kher kher chu Lianmawi tan tak pawh a tum khatna ang tak tak a lo ni chho ta a. A pu nena lo lamah la riak tluk tluk zelin Lianmawi atana hun hlu leh chhinchhiah tlak hun hlawmawm ber a ni tel lo thei lo va ni. A puin sanghal ven chu i hna aw, silai kah leh engkim i thiam vek tawh a, kan lo hi i venhim tur a nih hi hre reng ang che, tiin a kutah silai nghat hmiah mai a. Chu tak mai chu Lianmawi atan zawng lawmna tham hi tling ngawih ngawih mai a ni. Tlangval leh pa ho ten buh vengin lo lam an riah chilh ta. Thlam tin maiah chuan thawm hi a ri deuh nuk nuk reng a, chumi karah chuan mahni lo bil zau tak tak mai nei an ni a, sanghal hi ven loh karah an rawn chhuak ve hman fo thin avang hian lo lama riak ten a khat tawkin mahni lo an fang kual reng bawk nen sanghal pawh an la tawm im rih ve ang reng viau hian a lang a. Lianmawia pawn silai nena sanghal hma chet han lak vel chu chak zek zek tawh. Chutih rualin nuam ti tak maia han chan a, buh kar vela han thu vei kak kak thin te chu sahu sual reng reng a nei ve lo bawk nen zamna nei map lo hian a mit a len a, a beng a chhi deuh kar mai thin a ni. Amah ber hi chuan Sakeuh chakna a nei lian lutuk hi an lovah chuan ngal rual rawn chhuak sel ang tih hi a duhthusam a ni ringawt thung a. Mahse, a duh leh beisei ang erawh chuan an lovah tak chuan sanghal an la rawn chhuak mai rih lo a ni. Sakeuh chakna a neih len em em chhan pawh Zawlbuk thing keuh hi a hne ang reng hle mai a, a duh hun hunah keuhin a peih loh hunah chuan a keuh lo ve leh mai thin bawk a. A han keuh loh tuma val upa leh tlangval ho ten zilh hauh an han tum te pawh hian pasal tha vawmmanan a lo chhan leh tuk mai thin a. Val upa ten, A, hei te chu kan kum khaw dan a ni a, Anni ang rual chuan Zawlbuk thing an keuh ngei tur a ni, tiin an han tawng khum deuh a, pasal tha vawm man an zik lawm a teinah bak a leng ngai lo va, zik lawm a teina zan tin leng tur a nih avang hian a keuh ve kher ngai ka ti lo a nih kha. Ka sakah kha a sakah angah ngai mai rawh u, sa Sa la tawh chin tan Zawlbuk thing keuh chu awl tur a nih kha maw? A ti ta tlat mai pek a. A hriat phak lovah chuan Valupa leh tlangval te hi an insawh nasa thin hlawmin Lianmawia han tuk lawlh chak pawh hian thahnem hle nang a, an kut hmawr pawh hian an khawih ngam eih si lova le. Kut lo thlakin hremna lo pe ve ngawt ta se lang a let lehlam tur chu Tharum a ni satliah dawn lo, silai emaw, vawm man a lu lak chem emaw an hmachhawn ngei ngei dawn tih hi an hre chiang em em a ni. Naupang an han ko khawm a, an han zilh te hian Lianmawia hi a kal ve ngai reng reng lo va. Nun dan ka zirtir vek alawm le, kan putu chauh maiin kan awm a, Midang zirtir tur nei hek lo le, in zilh aia tha tha leh thu tha tha kha ka hrilh, tiin pasal tha vawm man an chhan tlurh mai. Hei hian a nunzia hi a chawk chhe vek mai anga mi bawraw lutuka a chhuak ang tih hi Pu Lianzela te tak pawh hian an hlau ru viau thin nang a. Pasal tha vawm man a hre chiang em em tu Ringmaizeli erawh chuan ka u vawm mana hi mi ngawhngawl leh luhlul tak mah ni se lang, a tun hma nun zawng zawng a mi zaidam lawt lak mai le, mite kianga nun dan mawi taka nung thin mihring a ni a, Lianmawia zawng a hruai bo pil hlen tawp lovang tiin a ring tlat mai zel. Lianmawia nunah erawh pasal tha vawm man a zia chu hmuh theih hian a lang tam tual tual a, midang mamawh lohna te hi a nei lian tawh hle hian a lang a, a nu leh pa te in a pan a, a kai zawk tih lovah chuan Ziklawma hi awm lo phei se lang zawng a pu kiangah hian a tlei tawk em em a, midang hi a mamawh lo a ni tawp mai a. A thian ve thin Zuata te ho te phei kha chuan kawp tinah hian an tin tawh lo hrim hrim a ni. Tunah pawh khaw lamah a rualpui te hlim taka an awm laih laih lai leh an tual chai lai hian ram lamah buh vengin a thu leh khar tawh a, chu chu a hlimna leh a lawmna ber a ni rih tlat mai a ni. Lo hrang hrangah buh veng a riak lut sawi tawngin an tam bawk a, thawm pawh hriat tur a awm leh zauh zauh thin a. Lianmawi rilruah a lut thut nge maw ni dawn ni? A buh venna anmahni lova a thu deuh vang mai chu lei dep hian a beng a han dawh vang vang a. Han thut chhuah leh pah hian a nui ta sak sak mai. A pu in Thawpui la map lova lei dep a beng han dawh hian hla tak tak a mi thawm te pawh hi hriat theih a nia aw tia a lo zirtir thin a chu a chhawr tangkai ta chat mai. Kan lovah hian sa an rawn hnai ve dawn lo tawp mai a, min venpuitu an awm a ni si a, han ti sapin an lova tanga hnai ve ber Pu Lengluta tu mahin a leng lut ngai hauh si lo te lo lam hawi chuan a tawlh ta zal zal mai a, chu lamah chuan a ni nghal rual thawm kha a hriat tlat mai ni. Sate nau lo kap ve zauh zauh tawh a nih nen zamna eih hi a nei lo hrim hrim mai a, thlam lama hmun nghak pasal tha vawm man a lah chuan a bih hian a rawn bih zui lo hrim hrim. Zan thimah phei chuan kei aiin silai a kap thiam a, a hmu fiah tawh zawk tih chu a a ngaihtuahna a lian ber leh Lianmawia a ngaihtuah loh chhan pawh ni hrim hrim a ni. Muangchang si lo, thawm chhuah map si lova buh karah put tlang zar zarin amah a lian lem lo bawk a, buh karah chuan a pil hneh ang reng hle mai. Chumi avang tak pawh chuan a tan pawh remchana tam ang reng phian thung a ni. Zanthimah hian Lianmawia zawng a tal buai ve tak tak ngai meuh lo hrim hrim mai a, vanvar hnuaiah chauh pawh hian khaw eng ang mai hian a duk par par thei tlat mai zel a ni. Tunah pawh an lo vahna a, thing bul leh eng ilo vel te mau bul vel te a kan chat chat a inchhuih bah reng reng lo. Nakinah zawng Pu Lengluta lo pawh a thleng phei ta ngei mai reng a, buh kar zel a fimkhur ang reng tak leh beng chhi kar chunga hma lam a pan zal zal lai chuan a thawm hriat avangin a ding ta chat mai. Han kun hniam ve leh chhawngin nghal rual thawm a hriatna lam hawi ngei chuan a tawlh ta zal zal mai a. Zan thim hnuaiah mah ni se vanvar chu a rin theih viau mai bawk nen nghal rual ten thlamuang tak mai a, thahnem ngai taka pu leng lut a buh leng i lo vel an nawr a, a ngek that that lai chuan duhthlangin a melh kual den den a. Chu nghal rual zinga a lian tha ber mai chu kah thelh tum lo tih hriat tak mai hian khur eih lovin a tin ta vang vang mai. Chutah le silai chu a han hmet puak nghal thuai mai a, pasal tha tam tak ni se lang an la siai fe in a rinawm. Mahse Lianmawia'n rei lutuk a tin vang vang kan han tih pawh khan Tum hnih mit khat khap hun awm vel chhung chauh mai a ni. Hei hi a pu nena an inzirtir dan a ni tlat pek a. Tinrei hi kahfuhna a ni kher reng reng lo va nia. Kahfuhna tur ni se chawhma thak thak kan tin ang chu tih zirtirna dawngtu ni tlat mai a. A silai han hmeh puah thawr mai pawh chuan a tum tak Nghalchang, nghalchang, sumruk bawr vel zet chu ni ngei ang a. A silai mu chu a la deng fuh chiang ang reng hle a ni ang. Chu nghalchang chu a dinna hmunah chuan hlawm nghal tawlhin a tal khur nghal char char mai a, nawn a ngaih hmel hauh lo a ni. Han thaw leh i pawh hi a neih hian a nei tawh lo hrim hrim a, a leng uih uih a leng uih uih a rei lo te a zal ta der mai. Nghal rual tlan chhe thawm erawh na rem rem tak a ni. A rik hian an ri rum rum mai a, a hre chiang ngai lo tan phei chuan an intauh hlumin thing vel an sung a, an insu hlum teuh anga tih theih tur khawp hian an thawm an nat a ni. Silai zen te han saw leh mawlh mawlhin hman leh mai theih tura peih fel hnu chuan a sakah thluk nghal chang awmna lam hawi chuan an tawlh hnai zal zal a. Mau tluk khat awm vel atang chuan lung kut tum tia bawr vel han chharin a han vawm ri kawng mai a. Chu nghal chang chu chet hian a che tawh hauh lo. Nui sak chung hian i thih nghal ka ring reng a ni ti a, han hnaih zui nghal thuaiin a chem ah lai chu han phawrh a, a kap bawr chu a han hlep nghal hlawk mai a. Chet a han la reng reng mai hi a pumrua en a. A pumraw mil leh a kum mil a en ang chi hi ni lo hrim hrim mai a, pasal tha tawn hriat ngah tawh tak maiin a, a bu ang thlap mai a chet an la ang hi ni hrim mai a, uluk tak mai a han thlek leh vang vangin an thlam lam a han hawi a, a hmui han tikum deuh chung hian an kuk raih raih mai a, reilote ah pasal tha vawm man a pawh. Pu Lengluta te lo lamah chuan a rawn lang zui ta mai reng a, Pu Lengluta te chhungkua hi buh venga riak lut an awm ve lo nge maw ni dawn ni? Thlam lam chu a reh hian a reh thiap a, mei eng hmuh tur pawh awm eih lo. Silai a han puah thawr rah pawh khan tu man rawn dik dak eih lo a ni. Pasaltha vawmman a rawn thleng chuan Lianmawia sakeuh Nghalchang awmna chu a han pan nghal vut a, Dinchil a han melh deuh vung vungin, Putar, i ti tha e, midang kan kah kep lem lo bawk a. Tin, silai zen leh a mu lah tuman min tumsak ve hek lo. Tikhan midang han pun tai lang an rawn kal ang a, inzah sem emaw a ngai ve ang a, a buaithlak mai mai. Buhseng hun chhung kan rin theih tur law lawin ti hian kan rep vek mai ang a, kan putu mai bakah i nu leh pa te kan kep theih chuan a tawk viau e. Kan thiar zui mai dawn lawm ni? a han ti bul hmuk hmuk a. Sanghal ruang chu han hnaih pawk pawkin a chem hriam zet mai chu han phawrh a. A han thawk nghal hlawk hlawk mai a, changel hnah lo sat vat vat tu Lianmawia chu han melh zawkin, I sakeuhna hi kan lo a ni lo tak e, Pu Lengluta lo maw a nih kha, tiin a ke hma lam chu uar fe mai a tak tel tawk mai hian a han hlep hlawk mai a. Tikhan thlamah khian han khaisak tawp mai rawh, naktuk lamah lo an rawn thleng ang a, an hmuhin an hrethiam ve mai ang, ti zawng mai sawiin Lianmawia pawh a liam chho nghal vat mai bawk a. Reilote ah thiar mai theih tura pasaltha vawm man an peih takah zawng an thlam lam hawiin an putu chuan an thiar ta zak zak mai a. An zawh fel meuh chuan Lianmawia phei chu a hah ve hle a ni. A pu hian a puitling thankin chhawr hmiah mai zel si a, Lianmawi tan tak pawh nak puar pap pap a, han kun kaih kaihna tur thil hi tam thin reng a ni. An pu tu maia an hah zualpui a reh a, han chan zui mawlh mawlh nghalin. Sachan lam kher kher hi zawng an tih than lam a ni kher kher bawk a, an hnehsawh ngang mai a, ngalchang pum khat te mai mai chu an chan rei lo ang reng hle mai a, a repna tur atan an lo siam lawk vekah chuan an vawm kai zung zung mai a ni. Silai rikna lam lo lama riak ve dang ten an hre chiang em em a, mahse Kuk thawm engmah a rawn awm hauh si lo va, pasal tha vawmman a lo lam atanga silai puak a nih lan hriat chian em avangin sawm lovin tu mah chuan rawn hnai reng reng lo. Pasal tha vawmmanan a sawm lova va hnaih ve chu thil nuam a ni hauh lo a niang. Hlauh zawng tak nei se lang zawng a rang a rangin pasal tha vawm man a thlam chuan rawn pan khawm leh tuk tuk ngei awm si a. Chutianga an innghahna len rin em em a nih lai hian pasal tha vawm manan a sawm loh chuan sa chan tur hian an hnaih ngam reng reng lo. Sa te an han rep a. Meiling a that viau hnuh chuan i mut san ang aw, a nam hman hauh lovang, zingah kan ur chhunzawm leh dawn nia, ti bukin reilote ah tui em em mai hian an muhil dun leh ta sak sak a, an lovah chuan ni se sawi tawh angin Zuva an rawn hnai ngai reng reng lo ang bawkin sanghal pawh chuan an hmuh kan bik nge venpuitu tha tak an nei zawk ni. An rawn chhuakin an rawn hnai ve ngai reng reng lo. Khua a han var a, feh rawn thlen hun pangngai a nih meuh chuan lo lam khaw mipuiten an rawn pan leh sung sung tawh a, Pu Lengluta ten an thlam an han thleng chu an thlam chhungah sanghal bawp hma lam a lo inkhai then nawlh nawlh mai an han hmu chu le mak tiin an hawi hai nasa a, thlam chhung dai lut hmasa nu ber phei chu a ṭe deuh ṭhawt mai nghe nghe a ni. Pu Lengluta chuan chei hawi lam sa teh ngawt nge ni ngai tiin a hawi a hawi mai a, an fate rang tak mai a, pasal tha vawm man a lo lam zawk lo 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 ni lo lam zawk a han tlan thuaiin an kut a nih leh nih lo an han zawt a, an nin e pasal tha vawm man a te khan In huan mawng an kap ngei a nih dawn chu. In lo mawng lamah san keuh tihna a nih chu. In lo a keuh a nih angin in chanpual tur an lo dah ve nih dawn chu a, an lo ti ta chuan thaw deuh huai a. Chutah zawng Pu Lengluta chuan thlam luhka atang chuan ring leng lawng hian Putar tiin Lianmawi chu va au ta luah luah mai a, Lianmawia pawn han chhawn let rai raiin an lawmthu a va hrilh ta vauh vauh zawk a, Lianmawia leh a pu pawh inmelh kal ralin an innuih ve suk suk a ni. Zan hnihna a lo nih meuh chuan Pu Vakzava lo lama zan liam ta lamah khan An mutsan hnuah ngalrual an lo chen hle mai hi ni awm a, zantir te mai a la ni a. Pu Vakzava chu Pasaltha Vawmmana thlamah chuan a rawn pen lut rawih mai a. Pasaltha Vawmmana'n lo melh zuk chung hian duh leh mamawi nei a ni maw? An lo ti buk chu. Pu Vakzau atan tak pawh kal chhan chu sawi a chakawm loh hmel ang reng khawp mai. Amaherawh chu tlawmah la duh lovin ni e, pasal tha nizan lamah khan kan lo lamah ngal rual an lo che nasa hle mai a, an khawih chhiat chin pawh sawn nasa tak a ni. Zanin chu silai riahpui ho pasal tha rual te ka rawn pun rawih mai che u ni. Zah pawh a sawi thei lova, tlawmah pawh lak hleih thei lo a ni. Hetiang reng a nih chuan seng tur kan chang lo mai ang tih te pawh kan hlah ve a, tiin aw han chhuah charh charh chu Pasalṭha Vawmmana chuan bang nghenga la thu mu deuh ut chung hian a han melh vung vung a, Putar va kal rawh, A bawp bak kha rawn hawn duh suh ang che aw. Hei, keini chuan kan ngah hle mai hi maw tiin aw chhuah thum ta dut dut mai a. Putar a tia lah chu Pu Zak, Pu Vakzauva te tan pawh chiang em em mai bawk si nen. Mak tiin Lianmawia amah lo melh kawr tu Mitmu pawng hlat mai a lo thlirtu lu lawk lil lel te reuh te si chuan melh ringawt mai a. Mipa naupang intirh nan chuan amah mah em aw a ti ve deuh hlek chu a ni. Lianmawia lah chuan Pu Vakzava chu lo melh kalin, Ka pu, lo va phei leh tawh rawh, in lo awmna lai chu ka hre chiang alawm. Zan a la tir em mai a, Ngalrual pawh an la rawn lang mai nang maw? Nakinah tlem a thawm a reh deuh hlek hunah an rawn hnai ngam chauh turah ka ngai. Kei pawh muangchangin ka la rawn phei ve dawn nia, tiin puitling tak mai hian aw felfai em em hian lo chhuah fak fak reuh leh nghal a. Pu Vakzava chhuak tur chu han thlaihin ngaihtha tak khan han awm la aw. A tua a thlo fai ve miah lo te chungah hi chuan zahngaihna lantir a tul lem hauh lo a nia. An bu zawl thlengin a tul ta nih leh kan um lawng lawng mai ta lawng a nih phawt aw tiin awn chhuah vei lar lar chu pasaltha vawm mana thlam chhunga thlam che dut tlam thlam che lawih lawih chung hian an lo nui thum chur chur mai bawk a. Khaw chhung a awm ta se lang thut muan ar a khuang vel tawh ang a. Silai riahpui phachin ho ten tan hmun pu vak zava lo chhungah chuan an khaw uluk tlang tawhin zan liam ta lama ngalrual chetna hnu hma chu a pherh hian a pherh veng vung mai lah tak a. Lianmawia pawh a rawn kal ve ta lo va niang a tiin awn chhuah sa sa hlawm a. Amaherawh chu Lianmawia erawh ama duhna hmun atangin Pu Siar Pu Siar, Pu Vakzava lo chu a rawn pawh fel daih tawhin buh karah a thu leh kak tawh a, a awm ve tih lah chu tuman an hre hauh si lo. Nakin deuhah chuan le zan hmasa lama ngampa tak mai leh tuma tih buai lova Pu Vakzava lova ruaipui kil ngalh rual te ngei mai chuan an bu zawl hlim tak mai leh thlamuang taka ruaipui an kilna hmun chu an rawn hnaih leh ngam ta tlat mai. An innawr ngek that that thawm pawh a rawn hnai sawt ta viau mai a, an thla a ngam danah chuan engmah harsatna tawk turah hian an inngai ve lo niin a lang tlat a ni. Lianmawia pawn a silai chu a han siam rem ta zal zal a, silai keng ve dang an awm kim vek a ni tih pawh hre chiang em em bawk nen a lian ber pawh chu thlan tum chuang lem lo hian ngalrual rawn ngam pa zual leh chet rawn la tlan mek leh buh leh bal ver nawr a An innawr ngek that that lai chuan a silai chu lek kawhin Sumli bawr vel chu kah mai tum hian a inring ve ran tawh a. Vanvar hnuaia a mit chak tak mai chuan thil phe zeuh ni hian a hria a, chulam chu rang lutuk tak mai hian a han melh vat a. Chu nghal rual zingah chuan a hnukhawi a, an rawn chhuahna laiah chuan nghal chang sumriat bawr lai mai tur vanvar hnuaiah pawh langsar em em mai hi a lo ding chapo luah mai chu niin chu nghal chang a han hmu chiah mai chu Lianmawia pawn lian a tiin a meng kawk kawk mai nghe nghe a. Rang lutuk tak mai hian A silai chu han siam rem nghal zal zalin vawi khatah kah thluk ngei a ngai tih thinlung pu chung hian chu nghal rualawmna lam hawi chuan buh karah a put ta zal zal mai a. A duh tawkin a hnaih fel ta. Engti kawng mahin a kah ṭhel hian a inring tawh hauh lo. Chutia uluk tak maia silai lek kawh tan mek lai chuan a piah deuh hlekah chuan a pa thawpui han la zeuh ri leh a hmui ti ri zauh ri chu Lianmawi beng chak zet chuan a hre ta. Chu ri a hriat rual rual chuan a silai cheng chu a hmet per ve ta thuai mai a. Silai pali lai mai vawi khata Puak rual thawt ang mai a ring hian a han ri ta chu le. Chulai hmun hma zawng zawng chu silai thawm chuan a fan kual rawih rawih mai a. Ngal rual tlan chhe thawm pawh na hem hem tak a ni. Rang tak mai hian silai zen sawiin an buai nghal sap sap mai bawk a, rei a ni lo. A tlu e, ka hawl thlu e, hetah pawh ka hawl thlu e tiin awn rawn chhuah ta sap sap mai a. Pu Lianzela erawh a sir ding lam atanga silai rawn hmet puak thuai tu an awm tih a chiang kher kher bawk nen a tu tak chu ni maw, midang ka sir lamah an awm tawh hauh lovah ka ngai asin maw, a hmeh puahna lam lah kha ngal rual awm lohna lam hawiin ni tlat a ka hriat chu le. Tia bih tum hian silai zen sawh zovin a han ding chhuak ṭalh ṭalh mai a. A han pen chhuak fel chauh mai tihah chuan sanghal lu leh a bawp chauh mai pu hian ama fapa ngei mai Lianmawia chu a rawn lawr ta hlawl mai a. Ekhaya, Taia nang i ni maw? a han ti chu. Nia, ka puiin min rawn tir a nih hi. I thal a nih pawhin a bawp chauh hi a tawk a ti viau nang a, ka sakah kha ka beisei aiin a lo chal reuh phian mai bawk si nen. A lu ka la tel ta law law a nih hi. Pa, ka kal tlang law law mai ang aw. Ka puiin min lo la nghak reng dawn bawk si a, ti zawng mai sawiin a pa ina A biak zawm lehna tur pawh ngaihtuah loh tawh lem lo hian an lo lam hawiin a kal nal nal mai leh nghal a. Pu Lianzela pawn a fapa chu han thlir liam thakin a lu a thing na na mai a, a hahthlak hle mai maw? Vawm man a te zawk i ni ngawt tawh chu nih hi maw? tiin a nui ta suk suk a. Midang lo awm ve te leh sa a tlu nual a ni tih an hriat avanga rawn hnai mek te lah chu Lianmawia chuan ngawi reng hian a salu ken lai leh sabawp pu chung hian a kal pel vawk vawk mai leh nghal a, a han kal pel fel chu kha kha Putara ni lawm ni an ti ta sap sap mai a. Pu Vakzava chuan, Ni e mawle, a rawn kal ta lo emaw ka lo ti ngar ngar tawh asin, tiin thimhlim teh mai a, Pasaltha Vawmmana puihna a va dil dan leh Pasaltha Vawmmana'n Putara a rawn kal dawn nia tia chhanna zawng zawng te a han sawi ta chu mak tiin an meng bial nasa hlawm hle mai a, kha a salu rawn khai lah kha a lian em em mai leh nghal a. A rit khat a niang amah pawh kha kal awn deuh bai bai alawm le, tiin belh chian chak tih hriat tak hian Lianmawia liamna lam chu an thlir deuh thap mai a ni. Pu Vakzava pawh chuan a hna chu a rawn tlin khawp mai a, a puin la tura tih chin bak a lu a la tel zawk zawk a nih kha. A, engtin tak kan putara hi thang lian ang maw? Tun dinhmunah ngat chuan Pu Siar Pu Siar a ni chho mek mai bawk si a, tiin an phun bal bal hlawm a. Lianmawia pawn an thlam a hnaih tual tual a, phurna lian tak mai a nei tulh tulh lo thei lo. A pu kianga a sakah lu chu thlenpui a chak hle laiin a bawp bak rawn la suh a tih avanga hauh erawh a hlau ruh ang reng viau thung a ni. Pasaltha Vawmmana pawh thlamah mei lo tuah hluahin Lianmawia kir leh thawm chu lo hre daih tawh a niang. Vaibel pak chung hian a lo thu thluang leh duai tawh a. Lianmawia'n thlam chhung han rah pah hian a sabawp leh salu chu. A pu hmaah chuan a han dah tawp mai a, Pu, i thu ka awih lo. I thu ka bawh chhe tlat mai. Zungchal chen vel lekin a niin ka hria. Hei ka saka hi ka han bel chiang a, a lo chal tha lutuk a, a lu hi i hmuh ve atan ka awt ve deuh bawk si nen, a bawp chauh ni lo, a lu ka rawn hawn tel ta mai a ni. Zungchal chen vel chauh chuan min hau ve mai rawh aw, tia salu an melh deuh ran chu pasaltha vawmmana meuh pawh sanghal lu a hmuh avang chuan a meng ve kawk kawk lo thei ta lo va, Lianmawia han khak a, han hauh lam reng reng a lang tawh bik lo. Chutiang ang reng reng a sanghal chal chu amah pasaltha vawmmana ngei mai pawh hian a la hawl thlu ngai bik tlat lo mai. A ngho ngawt mai pawh chu a seiin a kuai hian a kuai vun tawh mai a, a hriam khat ang tih a lanna chu mei eng hnuaiah pawh de deuh sar sar thei hian a lang a ni. E khai putar, i sa rawn lak zet chu i tarpui rawn kap a ni maw? He mitmu te pawh pawng pawr alawm le tiin a han nui deuh sun sun a, an inhau lo nasa khawp mai. Reilote ah sanghal bawp chu an pu tu a han chan zui nghal dawp dawp in a repna hmunah bawk chuan an hlangkai zui leh ta zung zung a. Mut kan tin tuah leh tawh mai dawn em ni? Mut hian tluk a hlauhawm loh ber alawm le. Han ti khang langtu Lianmawia chu han melhin Pasaltha Vawmmana chuan I va han tar tak e aw a han ti leh hluk a. Lianmawia lah chuan chhang tawh lem lo hian a mut puan a ban zui der a. Mahse thlam kai ṭena thawm a rawn awm ta chu Pu Lianzela, Lianmawia pa ngei mai chu rawn lut ta hlawl mai a. Engmah sawi hmasa hawp lo hian Pasaltha Vawmmana lo thu chu rawn melhin Pasaltha Taia kha sanghal chang tur chuan a nau mah mah deuh lo maw a han ti nghal tawp mai chu. Pasaltha Vawmmana chuan han check hluk pah hian a aia naupang hi an thi fo tawh. Chu zawng mai chuan a lo chhang a, a mutsan daih mai leh nghal a. Pu Lianzela pawn a lu thing nar nar a, Lianmawia ai naupang thi lah chu hre ve teuh tawh bawk si nen, hahthlak tih hmel tak mai hian a nui ta tawp mai. Salu mei eng a, Pasal tha Vawmmana'n a lo rep leh a lo khel fai nel nual tawh han hmu chiang ta chu le. Pasal tha Lianzela, Pu Lianzela'n thil dang reng reng a ngaihtuah thei tawh lo. E khai aw, Taia i sakeuh kha em ni? tiin a rawn hnaih ta ruak ruak mai a. Pasal tha Vawmmana inlukhup kuk tawh pawh rawn dak ve leh duk dukin, A nih mai lovin keiin ka kap si lo, a rawn ti leh hluk a. Pu Lianzela erawh chuan a ngai nei tawh a. Salu chu han lek kual velin a thlek nasa ngat ngat hle mai. A fapa ina a kahna lai lah chu silai kap thiam tak te tan lo chuan tumna chi ni lo tih lah chu hmu tlang vek bawk si. A ropui hle mai hei zet chu ti thlek thlekin Vawmmana ber a mu put tawh si nen rei han thutna chi ni mawlh tawh hek lo le. Engpawh ni se thlam lam kan pan ve phawt tawh ange tiin a inak chhuak zui ve leh ta thuai a. A tuk khua a han var a, Nilu a lan meuh chuan zan liam ta lama Putara salu khai kha lian hle in an hre bawk si nen an ri ten an rawn hnaih a, an han en chiang a, a lo lian na meuh mai si a, an inhrilh zau zel a, lo lama liam te, lo lama riak te an rawn kal ta tuk tuk mai a, khaw chhunga mite an rawn thlen leh meuh phei chuan Lianmawi sanghal kah chal lutuk tak mai thu chuan a fan chhuak nghal vek mai si nen Nunmawi te ho pawh an rawn lawr rang ngang mai a, Lianpuia pawn a nau chu mak tiin a melh vung vung mai a ni. Nunmawi lah chuan a nau chu chhuang em em mai hian a kuah a, a nui ver ver mai a. Nunmawi lah hi tawp chin nei lovin a hmel tha tulh tulh mai bawk si. Pasal tha, Vawmmana kiangah midang an rawn hnaih tam takah phei chuan Nunmawi chu thu leh daih tawh a, Vawmmana hnaih a awm tawh hi chuan Tuman a biak pawh hian be ngam tawh ngai lo hrim hrim. Rei a ni lo, salu en tum an rawn hnaih beh belh zel si nen, Putar pawnah va hung chhuak rawh. A min a zawng leh a ka kawn a zawngin kan thlam an rawn rap sek tur a ni lo, an bengchheng tlat tiin Vawmmanan a aw thum bel bul a chhuah bul leh ta hmuk hmuk a. Lianmawia pawn rang tak mai hian a hung chhuak a, En rawh u, en ngawih ngawih rawh u. Tu man saloon en ral ka hre ngai lo ve, a han ti kher kher erawh a Vawmman a ngawih ngawih mai a ni. Ni a liam a, buh seng turin khaw mipui an intin tuah ta mup mup mai a. Chhungkaw tam tak te chhungkua kuaiin ran te nen lo lamah an liam sup sup tawh a, Lianmawi te putu erawh ti hian kan chhungkua chu kan kim sa tiin an nui vei ve kar kar a. A tuk mai a, buhseng tan tur an nih tawh avangin Lianmawia pawh namthlakah thuin thla eng hnuaiah An seng hma bak an buh hmin tha em em mai leh vui lian em em mai te chu a han melh kual vel a, Khai le lasi duhawm tak tak te u, naktuk hian buh kan seng tan tawh dawn a, kan pu tu mai kan ni dawn si a, thahnem ngaihna leh dawn si, ka pu hian hah thei lo emaw tiin min chhawr leh chiam chiam dawn si a. Engemaw zat chuan min rawn sengpui teh u a, nangni in chak deuh hlek ang, ka lo ral hriat dan che uin in thlawk thei leh nghal emaw ni tiin a thiam ang tawk chuan a sawm leh ta melh melh mai a. Thlama meilum hnung puak vung mai pasal tha vawm mana pawh Lianmawia melhin a khi leh sun sun tawh a. A tuk khua a han var a, Lianmawia pa Pu Lianzela te pawh rawn chhung luh ve rup mai an ni bawk a, Pu Lianzela chuan a nupui fanau te chu han melh kualin hei keini lam chu kan thahnem deuh hlek zawk a, Kan ṭan tlan deuh hlek zawng a ngai dawn a ni. Tai te pu tu saw an bu ṭha riau mai a, kan puih hman loh zawngin thawh chin tawk an hre leh dawn reng reng lo a nia aw, tiin aw han chhuah dap dap mai a, Lianpuia leh Nunmawii pawh an bu ve nghat nghat a, chutiangin Lianmawia naute pahnih erawh Engmah la thlir hrang ve thiam tak tak lo an ni a, an lo zaral leh vel mai mai dawn tih a lang reng a ni. Tukṭhuan, bar hun pawh nghak ta lo chuan zing atangin an bung tan ta mup mup mai a, Lianmawi te pu tu pawn an rin lawk ang ngeiin thahnem an ngai dun hle mai a. An thahnem ngaih piah lamah chuan Lianmawia'n sawm a neih kha an rawn kal tak tak ta leh an rawn pui tak tak ta a ni tih chu a lang ta tlat mai. Mita hmuh theih loh lam an rim erawh tui chem chem si chu an kiang a, an kiang hnaihah zel mai chuan a awm ta tlat mai a, an hma bak an hlen chak ta lutuk chu Pasalṭha Vawmmana chuan, Ngawi teh u, i chawl rih phawt mai teh ang u. Miten keini putu hi min hmu khawlo palh hlauh dah ang e. Nikhat thil thu ah kan buh zawng zawng kan seng zo vek thei mai dawn e a, Nangmahni lah chu ka hmu thei ve der si lo cheu a le, inrim zawng kan hre ve thei pu tu nih hi maw tiin rimtui zam vel chem chem te chu a rin biak ve ta ngawt mai a, Lianmawia'n a pu chu han melh a, han nuih var varin lo hmutu che awm selang chuan mi ang lo mawn ti ngei ngei ang che an lo ti khauh chu putar A han ti thum dut chu Lianmawi nui vur vur Lianmawi nui vawr vawr leh nghal. Chutah Lianmawia zawk chuan, Pu, chawlh vel pawh a ngai em mawn le, zo fel vat ila, buhzemah han khung fel te te i lang maw? Puk tlawh ngei ngei ngai ka la nei a nia, an lo ti ve bal bal thung a. Mahse, Pasalṭha Vawmmana'n, I chawl muang tawh rih ang u, A tih tawh chu sawhsawn thak sak theih hi ni tawh lo hrim hrim mai a. Thlam lam a pan vut takah zawng Lianmawia pawn i he lo hian a pan ve leh mai bawk a. Lianmawia te lo hmu phak ho erawh chuan an ni khat seng chu zau an ti dang dang hle mai. Pasaltha Vawmmana bawk an ral dem leh lo thei lo va, mipa naupang chauh mai awmpui si hian chhawr chin hi chhawr chin tawk hi hre lo va ni, a chhawr hlum thei tak tak ang an ti deuh sap sap hlawm a. A tuk kawl a en atanga chet an han la leh ngar ngar chu tlai lam lo sul hawn hun a nih meuh chuan an zo fel ta der mai a, mite mak tih erawh A ni lo thei lo, lo an nei zau falua lo nang a, mi pahnih tan chuan ni hnih thil thu a han seng zawh mai mai chi niin an hre lo, puitling pahnihin la ni lo zui leh nghal a. An buh seng te lah chu a vum hian a vum hnur mai a, engzat tak chu In thar chhuak ang maw tih chu mitin te zawhna ne ni lo thei lo va. Ni a lo thar a, an pu tu a, a pa te an va pui ta ngawt mai chu le. A pa ten mak ti hian an lo melh he haw a, in zo tawh tak tak em ni an han ti thin a, aw va en ulangin hre mai dawn alawm mawle. An han ti chu Pu Lianzela chuan a ring thei ngang lo va niang chu an zawh ngei leh zawh ngei lo chu va fiah ta ngei a. A mak hle mai ti le tukhum thak lo pui chu hiat sut sut mai a ni. An chhungte an han pui a, an zawh pui leh vek hnu chuan buan han chil chho ta chu Lianmawia te buh chu tipungtu an awm nge maw tih mai tur hian An lo zau vak lova tang chuan chhip zawn an thar ta tlat mai a, mak tia sawi huai huai tham pawh ni reng a ni. Khaw lam hawiin an thiar tan leh ta tluk tluk mai a, puitling phurh zat zet mai tur phurh a hah hmel pawh pu ngai reng reng lova kal tauh tauh mai Lianmawia chu khaw mipuiten an han thlir thin a, mak an ti hlawm em em mai a. A pu in pu tar a tih hi puitling tha tak tak he nau hian a nei tak tak a niang tiin an sawi leh sap sap thin. Hetia hah hmel miah lova lian mawi a buh phur vel hian chhan leh avang a nei a, lasi te indo nain rawlh ngam ngat mai tawh. Huai ho pawh zuk sat darh chum chum ngam tin Lasi te chhinchhian a kawl tlat mai tawh mipa naupang a ni a. Lasi pasal tha indona avanga hliam tuar chhan chhuaka enkawltu Lianmawi te pu tu phur chu sawi zang zeltu hi an awm tlat mai a, chu chuan a ni rit hauh lova pen tir pawk pawk theitu chu. Ni a liam chho ve zel a, Lianmawi te pu tu pawn Zema an buh zawng zawng an khung fel ta tha ne. Buh Zema buh te an han khun fel hnu chuan Lianmawia'n tunah zawng thaw a veng ta huai mai a tia kawng dawma buh Zem an thlir vel chu a lu a lawk lal mai si a. Buhzema melhna mit lah chu pawng hlat mai bawk si nen pasal tha vawm man an han bih vung vungin a that hi chu i tha mawlh lo va ni a han ti thum dut chu Lianmawiin a pu chu melh pawh melh lem lo hian i kum rualpuiah chuan i chhe ber ve tho a han ti thum ve a han a han ti let ve nghat mai a. Kan inhrul tawk chi a nih chu ti leh hlukin pasal tha vawm mana pawh in lamah a lut ve leh mai bawk a, reilote ah sarep tam tawk tak nen Ziklawma te in Lianmawian a pan ta vau vau mai a, khawhar tak maia in lo nghak a lo thu kun deuh chal. Ziklawma kiang Lianmawian han thleng ta chu Ziklawma pawh a nui ve leh ta hak hak mai a. Lianmawia ram lama han riak bo vang vang kha a lung a lengin a phak ang tawkin a inngaihtuah ve nasa a, rual ban lo a nih taka chu a inpawm chiang kher kher mai bawk nen hreawm tihna in a delh nasa ve hle a ni. Zak dawh tiang nen erawh chuan a lo kal chak ve thei phian tawh mai a, a ke chu tiang tel lovin la ring ngam lo deuh hlek mahse lang zak dawh tiang nen erawh a lo ring ngam ve deuh reuh tawh bawk nen a liam ve zung zung thei tawh a, Lianmawia'n sarep han dah pahin Ziklawma chu han hnaih thuai a, an han thut dun ren rawn hnu chuan Ziklawma'n. Lianmawi, sanghal chal zet i kap em ni? a han ti chu. Nia mawle, a lu pawh lian khawp mai, ka lu ai pawhin a lian mawle, a han ti chu. Ziklawman i lu aia len chuan a chal khawp ang le, ka hmu ve chak tlat tiin a han tho chhuak a, Lianmawi te in lam hawiin an inzui chhuak ta hnak hnak a. Pasal tha vawm man a pawn, Lianmawi leh Ziklawm a inzui lut chu lo nuih deuh sun sunin, E khai Zika, kha i va han dam tawh em em ve, rei lo te a, i dam pangngai leh vek dawn a nih kha, i rilru kha ti hnual reng reng si aw, rilru hnual Pua insut tui thin te hi hmeichhia an ni tih hria lang. Hmeichhia ang chauh rilru kha pu reng reng suh ang che. I kal leh thei dawn. I thianpa ang em chuan i chak tawk thei tawh lo mai thei a. Mahse, i ke lehlam chauh kha nia aw chak lo ni. I taksa pumpui kha a chhe reng reng lo. I kal leh thei anga hma i sawn leh dawn a ni tih hi ring bur mai rawh. Inngaihtuah lunghnur reng reng suh aw. In kum rualpui thinawm teuh tawh. Thi tawh kal awt awt ka hre ngai hauh lo a nia. Nang chu i la thi lo, i kal leh dawn. Kal chak thei tawh lo mah lang. Silai kap thiam takah kan chhuah cheng a maw? Sa te chu i la mawlh mawlh mai dawn a ni. Sa channa hmunah kal chak kan mamawh ngai lo. Dawhthei taka sa lo chhuah hun nghak thei te hi kan mamawh zawk ngai. Nang chu i kal chak thei dawn lova thut rei lam i thei thung dawn a ni, tiin a hahdam zawng hian an lo thlamuan ve ngei vei ngial a. A mize hlui a chhuak a ni ngat mai. Ziklawma hi Lianmawia avangin a lainatin a ngaina ve em em tlat a ni. Ziklawma pawn pasal tha vawm man a fuihna chu a la fuh hle a ni ang a nui var var a, a hmel pawh hmuh theih hian a eng vawk vawk mai a ni. Lianmawia sanghal kah lu chu Zika chuan a han en vel thin a, ropui a ti hneihin a lek a lek mai a, a va ropui ber ber ngai ve le. Thiana, hei aia chal hi ka la khawl thlu ve dawn khawp, ka pu in silai kah min zirtir dawn alawm le, a han ti chu. Pasal tha vawm mana chuan, ka ai pawhin i thiana khan silai kah chu thiam tawh zawk alawm, ani khan a zirtir thei reng che a nia. In inzirna tur a nih chuan ka silai hi hman theih reng, an ti ve buk buk bawk a. Chutian pathumte chauh men lo rik ve hlat lai chuan sum hmun dai thawm a rawn awm ta tlat mai a. A tuamah chuan tawng zui lo hian kawngkapui lam chu an melh nghal thap mai. Kawngkapui a rawn dak lut a, Kha, in laklawh lai ni lem lo maw? Tih a rawn pen lut nghal mai. An lalpa'n han hmuh chuan Pasaltha Vawmmana pawh chuan, E, nang in i maw? Lo lut rawh. Tin an chhawm thum dut dut a. Lalpa ber pawh chu rawn nui lut sangin, Khawi nge? Ka khawmi te sawi ban theih reng reng lo. Putara sakah lu chu kan en chiang ngat teh ang tiin a rawn hnaih ta a. Lianmawi leh Zika inkar a sanghal lu an lo dah a rawn hmu ta chu le, a nui lai a tawp ta chawt mai. Chek tlak tlak chung hian a han hnaih ruak mai a, sanghal chu ni tak meuh meuh si a maw? Pasal tha ngawi teh, i kah ka bang laia ka tar ai khian a chal tlat mai a tiin a phulpui ta hlut mai a, chu sanghal lu chu a han lek vel thin a, Tlem a, hmuh chian deuh a chak nge leikapui lamah te han chuan chhuah puiin a thlek uluk ngiang mai. A ngho te chu fimkhur tak hian a han zut vel a, a han teh vei thul. Ka awt rauh mang e a, ha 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 tia inthiam leh chiah si lova han nui huau huauin vaibel te a han la kai a. Salu chu a hmaah a han hung a, Putar, silai kai va han thiam awm em em ve, silai mu luhna lai lah hi a, a han ti chu. A, a che lo lai kap mai kha ka nia, a che lo lai kah te chu thil har a ni hleinem, tinzawn deuh hlek kha a ni mai a. Thiam vang pawh a ni chhia lem lo ve a Lalpa, lo ti awlsam et tu. Lianmawia ha chu han melhin a nuih var var a. A pu thu hmuhin Lianmawia tho thar a, sanghal sarep tam tawk tak mai chu an lalpa tan a han fun nghal mawlh mawlh mai a. Lal lah chuan khai khai heng hi beisei a rawn kai ka ni reng reng lo tiin tan a han khawh ve ngial nang a, ngial nang a, awmzia erawh a nei lo. Pasal tha vawm man an fun sak rawh ti tawh miau mai a, Lianmawiin a fun sak mawlh mawlh mai a ni. Pasal tha vawm mana chuan hawn mai teh, khang kha phei khang phei kha chu Putara sakah ve liau liau kha a ni a, in chhungkuai nei ve hrim hrim te pawh tha e a, Lalnu hmel thain a ei ve duh ang a tih leh saw saw tawh kha tiin A hnang hlai chu pasal tha vawm mana chuan a chhunzawm leh ta mawlh mawlh a, lawm tak mai a Lalpa pawn sarep thahnem tak mai nena in lam pan leh vak vak tawhin a mitthla a Lianmawia sakah lu chu a awm vang vang lo thei lo. Khawnbawl upa te lah chuan an bel chiang ve chak khawp a, luh dum dum lan ngam der si lo. Lianmawia chuan, Pu, Lalpa khan ka salu hi a awh hmel tak takin ka hria nia mawle, ka awt mang tak e a, a ti a, a hmel a han thlak a nui lui hmel kha ka hmu hman tlat. A chhuah dawn thleng khan a la rawn melh tawk tawk mai nia mawle, kan han pe daih dawn em ni? Keini lahin i kah sa pawh tarna tur kan nei mumal tawh lo a nia, a han ti chu pasal tha vawm mana chuan Lianmawi chu han melh vung vungin i ui lo vem ni? a han ti thum dut mai a. A ui lem nang, hei a lu ringawt a ni tawh a, ei theih la ni bawk si lo, a ei theih lai zawng zawng kan ei zo vek tawh leh nghal a. Salu tar tam an dam rei, milu an khai tam duh tih pawh ni hlei lo, an lo ti leh then chu. Zik lawm an mak tih hian a melh hauh mai a, kei chu ka ui e an lo ti chu, khai a dang kan la kap leh teuh dawn alawm a han ti a, pasal tha vawm man a pawn, umm thil phal hi a tha a nia, malin min zawng ngai e, thang ka chhuah theihna kha Ka thil phal vang te pawh a nih hian ka hre ve fo thin nia mawle. Ka vanglai tak takah kha chuan tiin a thang chhuah dan chanchin a han sawi charh charh ta chu Lianmawia leh Ziklawman ngaihnawm an ti hle mai a. Pasal tha Vawmmana chu thang chhuah pa nih hi Lianmawia te thian dun pawh chuan an hre chauh mai lehnghal a. Khawbel khuaah hian Pasal tha Vawmmana hi Thangchhuah pasal tha a ni tih hretu chu Lianmawi leh Ziklawma chauh an la ni tihna a nih chu. Thangchhuah diar te pawh kawl ve vek si hian vawite khat mah hi pasal tha Vawmmana hian a la khim chhin ngai lo hrim hrim a, a Thangchhuah thu pawh Lianmawi te fuih nana a hman tak avanga sawi chhuak chauh pawh a ni reng a ni. Mi mak danglam tak zawng a ni a. A zia hi zawng a thlak chiang hle bawk a ni. A nih chuan pu ka ui lem lo bawk a, Lal chu Zika nen hian kan han pe daih mai ange aw tiin sanghal lu ropui em em mai chu Lianmawiin a khai a, a kiangah Zik lawm a bai chho auh auh bawk a. Zika zai ngai teh a, muangchanga kal zelin an titi tui dun ve ngang mai a. Zik lawma pawh a bai thiam tawh ang reng khawp a, khaw chhungah na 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 chuan nghah lutuk ngai lo hian a bai liam ve zung zung mai a ni. Lalmual an han dai thleng a, pawn atang chuan, Lalpa, Lalpa, i awm em? tiin Lianmuaiin an ko ta loh loh mai a. Lal in hi lawi luh loh, lawi luh mai mai loh tur ka pu in a ti tlat a ni. Han ti the nin kawtkai atanga koh loh loh a nih takah zawng a eng chu nge mawni aw a tu chu nge mawni dawn le tiin Lalpa chu a rawn dak chhuak ta vut a, tukverh atanga rawn dak a ni a, Lianmawi te thian dun salu nena ding ran mai a rawn hmu chu chei leh enge thil awmzia tiin a rawn lawr rang nasa ta lutuk chu A nupui fanaute leh khawnbawl ten an rawn zui rang nasa mai. Putar, kha salu nen enge in rawn tih dawn a? a han ti hue haw a. Aw, he salu hi i duh leh duh loh kan rawn zawt dawn che nih hi. I duh chuan kan pe ang che anga i duh loh chuan kan hawn leh mai ang. Chu chu kan rawn kal chhan a ni. Lianmawia'n a han ti fel at mai chu. Lalpa ber chu a insum hman ta aw zawng lo. Lianmawi te chu hnaih ta ruak ruak mai a, Putar, engtin maw? Engtin maw? Hei hi ka bang lai tar turin min pek i tum maw? Ngawi teh, ngawi teh tiin a han harh chhuak a. A ni lo, a dik thei lo, i salian lak la hmasa ber a ni bawk si, a han ti vel leh chu, Aaa, i tang der vel mai mai a nih kha. Kha i hmelah pawilawm zia lang reng alawm. La mai mai teh, Zika hi silai kah zirtir ka la hma bak a nia. Kan hawng leh mai ang e, Lalnu hmeltha sarep kha i lo hmu maw? I tan kan hawl thu ve ngat mai a nih kha maw? A han ti tel leh kher kher chu melh kal mai bawk si nen. An ri leh ham ham tawh a, Lalnu pawn zak sen deuh tan tan chung hian rawn chhawnin tui deuhin ka lo e ang e a han ti ve var bawk a. Lianmawia bawk chuan, Lalpa, a tak ei tur pawh awm tawh hlei lo, salu han aw em em mai chu a ho hi ka va han ti tak e aw tiin a salu Lalpa kuta awm tawh chu han melh zawk a, Zika nen an inher zui ta daih a. Lal fapa rawl thar ve uaih tawh chuan, Putar, lo ding lawk teh u, a rawn ti ta chu. Enge ni ta Habal? tiin Lianmawiin an lo chhang kher kher a. Lal fanu te a nuih rin tir hle lo thei lo a ni. Ngur awia pawh nui ve suk sukin, Silai kah kha ka zir ve duh. Kan inhnung lamah sawn kap ila. Ka pan zen leh a mu te zawng anga em mai a tiin a rawn sawm ta chu Lianmawia ngawi tet a, a tha alawm. Ka pu silai ka zuk la ve zawk ang e, silai pahnih tal a awm loh chuan thiam a har em mai tiin chak tak mai leh phur em em mai hian in lam hawiin a liam thla zui ta dawr dawr mai le. Umm. Kha zawng kha zanin atana kan post theih chu a lo ni leh ta. I duh tawk leh phawt mai ang aw.